Speaker kalame thai thar pali leiturin kan intiama aret pom hi puya kan puanga chuta chuan mun phia hring hi chu kan tel lo hrim hrim kan tel ngai don bok lova chung chu tun budget session zo financial year thar atanga kan ti tura kan puan ani amaro chu kanan sarkar lim khan vot leina na sarkar masaina poisa alo ruaman ning noi kan hua thai thar leinan mang lau tiang hei hi chu kan tia ti chuanin thai thar pali kan le yang kan tia kan puang tu na tang hen kan le ngal don ti mi puya kan puang ani ti chuan thai thar dang pathum chu kan red ai sang le tuan om wangin boi pui ngai lo poisa po sen ngai lo mun phia po chu tia ti chu kan tuma kan red anga le du a oma in soyang khan RR associate an ni a chu chuan an le mai tura kan ngai lain rinai nan lo che thei lo man power lo nei lo wa kan be sen phak lo wa kan che swal ani chu chan ber chu ni khamiani ta ka chuan mani boy lo boy pui mai ro kan tia sarkar ma salama an ti danang bok khan lo ti le ri mai ro kan tia ni na kum lama tang ro chuan area wise in ti alo ngai ni ti hi kan zir chuak to a thazokin kan siam theidona support price pek tur sum kan nei reng ma se pedonila an lo in thalnel nual to a record om lo tin mun tina society ading box silo chu wang chuan tuna han petur chuan abuai nuai to a angai na om lo vani chu wangin ani ni hi ni mai te se kan tia tin pakhata chuanin all stock om ti kha kan thu don ani a hình tin nghe phalna lo chuan chungzom thei ni don me nia huna to pa I phalna kan dil ani chu nè nghe hausin kan ngai dan le sei lak lo an sei zo ti lo do miang ole ka lo me ti chuanin all stock om chu kan har satna ni ti hi sarkarin kan don ani a chu ba ka advance allowing door mun phia man loin pelok engem mazat anomani cheng som sarin an loin pelok thua mai ni khang poisa an dong to chu wang chuan poisa petu ne ra khan an lo thal lo thei lo wa chu tiang lek lak lo nei te chu an lo oma tin a hring lei tur vai lo kal tur lo dang deuh pol le lo vau deuh pol te po an omani chu wang chuan kumina hian vai ho an ron lut thangam lo wa chung te po chu kan buai na bel cha tu ani a tin a royalty kha sarkar ma saina lak sak thin kha an ni hi chu ei zon nang eng het la nei lo wan ni a chia choi tlak an la ni lo ve tak holiday engemaw chen I peang kan tia kan puan sakani royalty kan free ani transit pass po I free kan han duwa ma se pra transit pass tel lovin silchar variant te thlang lama aken theilo atlang theilo ni so wangin all kan du lo ni lovin lo theilo awangin kan ti ta a kan theyang tok kan chua riru tha nan puwa mun phia ching tu te opposition bial de ve kan nia dom kan an ngai ni hi thei to pin thanila te ang kan tia chuwang chuanin khatian zong khan ma kan la zok ania na kum thara tang chuan ai re wai sin fel takin bot sai ni tong